ka channel clear tu te chi bai le vek u voina chuan chhawhchhi le alu chutney tui taka siam dan ka lo ti lang dona he chhawhchhi hi ti hian ka kang hmui phuta chuan hei alu pum ni chhum sa akor ka khe a chuan hei ti hianin ka chan ta a ka chan sin dewa chuanin kan chhawhchhi kha kan heranga chhawhchhi hi I chhipui kan tiang chi adum bial ang kha ni lawa avar ang khanin a phek dewa ma se hi adum chi ani ve ni chuan hei ka her soma koi deuh ni lawin ka her ke sok sok ani chuan ta hian tel ka chuanga hmarcha tero le purunsen hi ti hianin ka kang hmui ta a chuan kan alu chan sa a khanin chi kan du al tok tur kha kan le anga chuan hei chhawhchhi kha ka phul ta ni hei tel kan hmui kha ti hian purun kan hmui kha a tel nen khan ti khan ka lei ta veka alu chhum sa a khanin thadewin kan chaw polanga a hau em a tu mo ti po lo ti fo to po in om mai theya atui topa ti hian a hmui bok sia a hmui reuh bok sia ti hianin roti nen te puri paratha kan ti te mo khatiang nen te po kha na tuya chaw nen po tu ani khati zong kha nia tu matalin ino changkai pui le nge ka be se